Zaninah hian Kohhran hoten ngaihtuah ho ila tia ka rawn thlan chu Numbers bung 32na thu hi a ni a, Numbers bung 32na. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy tih te, Joshua te heng ho bu hi Pentateuch an tih kan chhiar chuan Mosia lehkhabu te tia an sawi ho te kan chhiar chuan Aigupta atanga Israel faten Kanaan ram an panna thawnthu kan hmu a. Chutah chuan an chet velna hrang hrang te, an chunga thil thleng a chhia tha te leh Pathianin a enkawl bik riau na thin te leh kawng hrang hrang kha kan hmu teuh mai a ni. Helai thu hi chhiar vek dawn ila tam em em mai a, chhiar vek sen lo va, chuvang chuan chang khat te kan chhiar ang a, Numbers bung 32 chang rukna kha kan chhiar dawn a ni. Numbers bung 32, chang nga leh chang ruk i chhiar zawk teh ang. Chang nga leh chang ruk. Rem i tih zawng a nih chuan he ram hi kan luah atan min pe la, Jordan lui min hruai kai lo mai rawh khai, an ti a. Tin Mosia chuan Gad-a thlahte leh Reuben-a thlahte hnenah chuan, I unaute chu indona an kal ang a, nangni chu hetah hian in lo awm mai ang maw? Engatinge Lalpan a pek rama lut lo tura Israel-a thlahte rilru in tih zam dawn ti a, aw chang sarihna pawh kan chhiar thleng a nih kha. Vawiin tlai chu ka ngaihtuah kan naupan lai khan Israel kan ti zel si ka ti nge Bible-ah hian Israel tih hian a inziak sia, mahse thlak tawh lo ang kha leh chen kan lo ti tawh Israel ni mai rawh se ka tia. Hei hi ka lam sual ka lam sual zel mai a, naupan lai atanga Israel ram kha nia, Israel ram kha lo ni kher thin lo deuh si a, kan lo sawi pawlh deuh pawhin kan inhrethiam tlang a ni ang chu. Aigupta atanga Kanaan ram pana Israel fate an chhuahna kawng leh an kal dan zawng zawng a kha a story tam tak chu kan thawnthu hriat a ni. A ngaihnawm em em mai a, chhiar tur tam tak a awm a. Kha thawnthu-ah khan Aigupta atanga an chhuah Kanaan ram thleng inkarah khan thil hlimawm tak tak te, kut ben dur durna tur te, lungngaia ṭah vawng vawngna tur te, thil rapthlak pui pui kan tih ang chi te leh lawm em emna tur thil mak dangdai pui pui khan Israel fate khan nasa takin a tuam a ni. Ka sawi nasa thin a, heng ang hi zaninah hian khang zawng zawng kha story kha sawi vek kan tum lo hun a rei lutuk lohna turin tuipui sen a han kang chat te kha vawiin tlai pawh video ah kan thlir thar leh a, a kal tur ngei ngei te tan te pawh khanin enge ni a mak dawn a ni tih hi chiang reng mai a, ka lut lawk ngam dawn emaw ni leh aw Pu Thuama te hi kal hmasa teh se a chim leh han hak deuh bawrh bawrh sela keini chu Ti hian han tih mai te kha a awl thei dawn riau a ni tih te kha ka in ka ngaihtuah mak ti em em in tuipui sen char an han kal a an hawi a enge tui ko bang sang tak ang mai ko bur mai te kha hlau chung chung te pawh khan an en ve lawm lawm mai a thil awm tak a ni ang tih a rinawm in ka hria. Zanin hian lo thleng hnai vai deuh lo se chu hei hi Helaiah a map te nen te a geographies kan tih a khami hmuna thil thleng leh enge thil awmzia te nen te khan en ho ka duh viau a, kan hun nei na zir lo tak deuh avangin kan ti hlei thei lo va. Amaherawh chu Pathian lehkhabu thianghlim a map hi ka rawn keng ang ka ti zet a ka intheihnghilh thlat mai a, kan Bible hnung lamah khan in lo en duh chuan phek 393 na ka Bible ah hi chuan a awm a, hetah hian Exodus kalkawng tih hi awm a, hei hianin thil tam tak, chanchin tam tak hi min hrilh a, heng map te hi kan en fo eng emaw kha kha lo keu chhin ta ila. Tichuan Israel fate kha an kal zel a ti ang, Gosen atangin Aigupta atangin an rawn chhuak a, tichuan map a kan hmuh ang khan hmar lam atangin chhim hawi zawngin an chhuk thla ngat ngat a, an chhuk thla ngat ngat a, Sinai tlangah an thleng a. Chu chu Bible calendar kan en chuan ni 47 kha an kal a ni, Sinai tlang thlenna turin. Chu Sinai tlangah chuan, Horeb hmuna Sinai tlangah chuan Mosia tlangah a lawn a, ni 40 zet a han thang a, thu sawm pek a han dawng a, Ten Commandment a dawng a a ni tih te kan hria a. Tichuan, chhim lam atang khanin a map ah pawh khan kan en chuan Sinai tlang atang khan a chho zawngin an chho ta a. Hetah a chhak deuhah khan Kanes Barni tih kha a lo awm a. Kanes Barni chu Sinai tlang atangin ni 11 kal a ni a, chu chu ke an kal dan zel maw? Israel fatena an camp tina a ni an sawi te atanga an chhut a an tih kha a nia. Tichuan Gosen atanga Sinai kal tlanga heta Kanes Barni an thlenna atan chuanin ni 58 an hmang tina vel a ni ta a ni chu. Khatia ke a an han kal khan Ka sawi thin e, lai hmunah pawh hian ka hruai ka sawi tawh a, tam tak nuai 20 bawr vel an ni ang tih te ka rin thu te pawh ka belh chiam tawh kha. Chutiang ang chu eh a ni a, tichuan Kanes Barni atang chuan eh hetian an kual let leh a, tichuanin map ah khanin han en ta ila Gezer ram lamah Jordan kai thei turin an inher phei leh a, tichuan Ezion Geber tih hmunah khan, Ezion Geber tih hmunah hian ti lamah hian Edom thlangah hian an inkem leh a ni tih kha kan hmu a. Tichuan chumi chhak lam area hoa chu Jordan lui phai a lo ni tawh a ni. Jordan lui phai an thleng a, chumi hmun chu Moab phai an tih hmun kha a ni. Tah chuan an inkulh a, ta tang khan Kanaan ram te kha a lang ut tawh mai a, Pathianin a ram tiam a pek a kha a hmuh thei reng tawh mai a, an thlahlel viau tawh a, an chak viau tawh ang tih te pawh a rinawmin ka hria. Chutah chuan Gad-a thlah leh Reuben-a thlah te chuan Mosia leh Puithiam Eleazar-a leh pungkhawm ho hnenah chuan, Eh, khalai Jordan lui phai area kha an han en a, ran tlatna atana tha bawk si a, tin khang ang ni 58 vel zet mai thlalerah a changin tui awm lohna hmunah a changin hmelma nen a changin ramsa hlauhawm te pawh aniang a changin chawn nge an rilṭam a, an inngir ngo a, maw Kohhran member zanga pawh tling lo ah pawh kan rilru in mil lei theih lo nia nuai 20 bawr velah chuanin hman deuhah pawh khan ka sawi kha mask vuah duh lo pawh an awm teuh ang ka tih kha. Khatiang chi kha tam tak kha an han awm khawm a ni a, ah Mosia kha an rel luai luai reng ve dawn a ni tih kha a chiang reng a ni. Chutiang karah chuan Gata leh Reubena thlah te ho te pawh kha an chau ve tho khat ang. Tichuan chu ram chuan an en a, a phai tha si a, lui phai hmun a ni a, a hring tha bawk si a, Bible hian min record sak a, ran rual an ngah hle a tih hi awm a ni. Tichuan Mosia leh Eleazara hnenah chuan, Saw Jordan ral saw Kanaan ram ram tiam min pek tur chu ni ta reng mai. Mahse hei kan awmna hi a phai tha si a, hnim a hring tha bawk si a. Kan nupui fanau te leh kan ram te tan hian helai hian khua te kan siam ang a, tichuan tah hian kan awm ang a, Jordan ral hi min hruai kai lo mai ta che tiin an thlen ta a ni. Tilai hian kan Bible chang chhiarah khan Mosia chhanna a lo lang ta a, In unaute chu indona ah an kal ang a, nangni chu hetah hian in lo awm mai ang maw? Engati nge Lalpan a pek rama lut lo tura Israel a thlah te rilru in tih zam dawn a ti ta daih mai a ni. Helaia Gad-a thlah te leh Reuben-a thlah tena an awmna area an en a, anmahni chhan an han ngaihtuah an dinhmun te, An ram te, an nupui fanau te khatiang ang thlaler nisa ah kal a hreawm tam tak tuar a, hahchawlh kha an chak ve reng mai a ni tih hi chiang reng a. Hmun tha an hmuh ka chuan rilru tha tak pu te pawhin an ti ang tih hi leh Bible an chhiar an chhiar a, Joshua thlenga chhiar thlen phei chuan a hmuh theihin ka hria. Chutiang ang chu a nih laiin Mosia chhanna erawh chu engati nge Lalpan a pek rama lut lo tura Israel fate rilru in tihzam dawn tih kha a ni ta tlat mai a ni chu. Tichuan Mosia chu duh tawk reng reng lo. Han chhiar thlak leh chuanin Numbers bung 13ah nichina kan sawi Sinai atangin ni 11 kalin Kadesh Barnea an awm a, Ta tang chuan hnam 12 te aiawh theuh spy a thlang chhuak a, Mosian Kanaan ram chu an en thla ru ti a, kan Bible kha en leh teh ang u. Kan Bible kha an en leh ta ila, Kadesh Barnea kha hetah hian a ni a, Kanaan ram hetah hian a ni. Ta tang hian ni 20 kal chauh a ni an ti Jerusalem hi, ke pawhin nuai 20 pawh kha kal sela. Tichuan, ni 20 kal lekah chuan mi 12 spy a tir chho ta, an han kal a, an tih tur chu an ram that leh that lo te, kul an nei tha em tih te, a mite an chak em tih te, an ram chu hrisel tha em, khawizu leh nute tui luanna ram chu a lo ni ngei em tih te nulah chuan an theirah lo hawn bawk ro an ti a ni. Mosia khan an rawn hawn ta ngei a, theirah te pawh ka ti ro, ni 40 an han thang a, uluk takin an en a. Palai 12, spy 12 chuan rawn let leh a, tah chuanin Kanes Barnea chuan report an pe ta a. An report pekah chuan mipui an rawn pung khawm vek a, e, a nak a thlah te mi lian pui pui an awm, tin an khua te chu va beih mai chi ni lo, kulh nei chi vek a ni. An defence system a tha lutuk, kan hneh dawn lo reng reng, an lian a, an hrisel a, indo min ni leh nghal a, tlang a awm pawl leh phai a awm pawl lo an awm a, indo thiam tak Amalek ho te kha lui phai luah ten an awm a, kan va kal dek dek anga maw kan kan hneh dawn lo reng reng. An tan chuan khau ang lek kan nia, keini pawh an lakah hian khau ang lekin kan inhmu tih khan an report ta sap sap mai a. Tichuanin mipui pungkhawm ho chuan engati nge Aigupta ramah khan thi tura kan lo awm mai loh? Engati nge khandaia thi kher kher tura maw thih dan tha te tein kan thi veng a, sawtah kan lo tar thi veng a te pawh ti teh ang. Mahse hetah hian hmel mak kutah engati nge dim lo baksak a thah atan min hruai chhuah kher tih te pawh khan an phun nawi ta sup sup mai a. An han uar zia chu hnu zel kan thlir thlak phei chuan hruaitu i thleng ila Aigupta i let leh ngut te an ti hial a ni. Chutiang khawp chuan kha an hma bakah kha an chak lo a, an hmu phur a. Chu chu bung 13 ah Kanes Barni spy na zawkah khan Mosia spy tirh te zawkah khan chu thil chu thleng a. Josua leh Kaleba chiah khan kan thei ang. Engati nge chutianga inzam an tih a? Helaia Josua leh Kaleba thusawi hi a pawimawh lutuk a ni. Kan chunga Lalpa lawm chuan chu ramah chuan min hruai lut ang, min pe ang. Lalpa chungah hel lo phawt mai ula, hlau suh u, kan hnenah Lalpa awm alawm tih kha Josua leh Kaleba khan an sawi a ni. Heng point tin hi a pawimawh em em mai a, mahse chutiang a rawn sawitu Josua leh Kaleba chu mipui kha engtin nge an tih? Lung a den hlum an la tum zui a ni. Hlau lo phawt mai ula, sawngte chu kan chunga Lalpa lawm phawt chuan Lalpa chungah hel lo ve phawt mai ila min pe ang an han tih te chu hmelma report dik lo pe. Ramtiam thleng tura hma la tu te chu thil tha lo zawnga thlir thiam lo kha an ni ta mah a nih chu. Chutiang angah chuan an han awm kha a ni a, tichuan Lalpa a thinur ta Mosia hnenah nasa takin a thinur a, Heng ho hian min ngai nep. Hemi pawh hi chhinchhiah ang u aw. Heng ho hian min ngai nep. Eng chen nge heng ho hian min ngaih nep dawn? Aigupta atanga ka hruai chhuah dan zawng zawng leh khang thil mak zawng zawng kha Pharaoh khan vawi sawm theih loh a tia, vawi sawm thil mak an rawn lantir a, ka kut chak takin ka hruai chhuak a. Chuti chung chuan engah nge kei hi Pathian kut chak tak nei thil ti thei ka ni tih hi an hriat duh lo reng reng a. An hmaah hian Amalek ho, an aka thlah ho an lo awm a, an zam leh nghal ringawt mai. Min han ringhlel nghal zel a, ka ngaithei tawh lo. Chuvang chuanin ka hrem dawn a ti ta hmiah hmiah mai Pathian khan. Mosia khan, E Lalpa, Lalpa, a hruai chhuak te te a, hruai thleng leh thei si lo a, kawng lakah a thlauh thla ta a ni e tih vel ten Aigupta ho ten an sawi reu reu palh ange, Lalpa chutiang tur a ni lo ve tiin a mite tan a han ngen sak a. Tichuan Lalpan, Awle, a nih chuan ka tihlum nghal vek kher lo ang. Amaherawh chu i keimah hmingchhal leh ka ropuina puan chhuahna khawvel leilung luah kha hmingchhal hian ka hrem dawn tho tho a ni. Kanes Barnea atangin ni 20 kalin Kanaan a thlen thei tawh a. Mahse, tuna kum 20 chin chung lam zawng hi chu thlalera an tluk zawh vek thleng nghakin Spy ho thang ni 40 kha a kumin ka let anga kum 40 thlalera in vak vai ang a ti ta. Pathianin an rilru na em em a Israel fate kha an an mang anga hrehawm a Mosia hnenah an rawn tlan a, ah ngawi rawh u kan bei mai ang. Lalpa chuan maw ram la tur chuan bei turin min duh maw Amalek ho te ah an laka thlah te ho helaia lui phai awm te pawh chu kan bei mai ang tia. Mahse Mosia'n Hmui ngilna a ni lovang tih hre reng chung siin engati nge Pathian thupek chu in dodal? Hmui ngilna a ni lovang tih hre reng chung siin engati nge Pathian thupek chu in dodal? Engah nge Lalpa thupek chu in bawhchhiat teh reng ni? a ti a. An inchhir khan, E, raldawmna chang kan lo hre lo a, kan kal ange tia in hnenah Lalpa awm lo, in hneh dawn chuang lo kal suh u a lo ti a. Bible-in min ziahsak chu Mosia leh Pathian bawm chu thuthlung bawm tih te pawh kan sawi thin chuan puanin an chhuahsan lo, an ti ral an va do a, an lo vaw thlu phung mai ni tih kha Bible in min ziahsak ta reng a ni. Tichuan tam tak kha tikhan an thi a, hun harsa tak tak kha an tawk a ni. Helaiah hian Mosia te, Mosia leh Gata thlah te leh Reubena thlah te nena an inbiaknaah khan chung chu a hrilhfiah ta a. Engati nge in pute pawh khan khati khan an ti a, in putena Kenes Berni atanga spy report lo let a kha ka duh lo zawng lutuk kei mi ringlel zawng a nih vangin ka duh tawh lo va, tunah hian chutiang bawk chu report in pe leh mai dawn em ni? An rilru in ti zam ve leh mai dawn em ni? Enge ni khatiang hun laia an tih zam ang khan? Ti khan tilaiah hian Reuben-a thlahte leh Gad-a thlahte kha Mosia khan a chhang ta a ni. Tichuan, helaia an inbiakna point pawimawh em em mai, Pathian thu atanga kan zir chhuah tur awm chu, Gad-a thlahte leh Reuben-a thlahte khan hetah hian ral do lovin, Jordan ral hi hetia kai phei ve lo a, helai hmunah hian cham hlenin kan awm dawn lo. Israela fate ho hnam sawm, keimahni baka hnam sawmte ang tho hian inral thuamin ral dovin a hma tawngah, Lalpa hmaah kan kal ang an ti ni chu. Hei hi ka hre fuh lo fo thin a. A chang chuanin Pu Pianga te, Pu Tlana te, Pi Changpuii te, Pu Zeke te hmahruaitu emaw kan intih te hian a chang chuan an lo inthlah dah emaw, an lo phur lo emaw, min lo sawisel emaw te hian kan ralthuamna dah te hi chak awm a, inlek khawng loh mai te hi chak awm a, tawngtai ve tawh rih loh mai te pawh chak awm a. Helaia hianin Gad-a thlah te, Reuben-a thlah te leh Mosia te hian an hriat chian chu ram tiam lut tura ral thuam leka ral do tura chet hi Lalpa hmaah kan kal an ti. Ral hma tawngah kan kal dawn a ni an ti a ni. Helaiah hian ran rual an ngah lutuk. Sawi tur tam tak an nei ve, an chhuan lam tur tam tak kha an nei ve a ni. He thawnthu ngaihnawm tak hian thuchah pawimawh tam tak a pai tel a ni tih kha a lang theiin ka hria a, inbel bel nan an duh, an nupui fanau te pawh chawl tawh se pawh an duh a ni awm e. Tin, ramtiam thlen loh mai te pawh kha ka thleng dawn nge dawn lo tih laiah pawh kha Inngaihtuah mang lo te pawhin khami ah hei sawitu tam tak ten an sawi thin ang, an comfort zone a han chawlh deng deng mai te pawh kha an lo chak ve deuh te pawh a ni mai thei e. Re Jordan lui ral leh lam kai phei loh teh ngawt kha an lo ngaihtuah a ni. Lalpa thu zawm hi helai atang hian kan lesson tur pawimawh em em chu a chhan tha pui pui chhuan lam kan nei ve thin a ni. Kan chhungkua Kan eizawnna ah awm ang deuh deuh, thil hrisel deuh deuh, kil hrang hrang atanga han tea finthlak deuh deuh te pawh a ni. Amaherawh chu, chu chu Mosia ina a hrilhfiah chuan Lalpa chungah hel lo phawt mai ula a ti tlat si ni chu. Hei hi keimahni kan ringtu nun, keimahni leh kan Pathian inkarah mahni theuh kan inexam a ngai. A eng chinah hian nge ka chhia tha hriatna Pathianin a min pek hian Lalpa chunga helna tia min chhiar sak dawn hi tih te hun thenkhatah chuan ka hre thin a ni, keimah ngeiah pawh. Entir nan Pathian biak inkhawm lo sawi ta ila, Pathian biak inkhawma ka kal theih miah loh, dam lohna, harsatna eng emaw tih tur tul, thihna leh harsatna eng emaw hrang hrang te pawh awm a ni. Chu chu ka theih miah loh, ka sut luih theih lo awm thin a. Mahse Zalina kan sawi duh chu ka duhthlanna a innghat chinah hian heta ranrual te nena nupui fanau te nena khua siama chawlh mai nge Jordan ral kai ka duhthlan theihna ah hian tin harsatna awm miah lo khan a theih lova harsatna chu eng chen nge i sut ralthuam nen chuan eng chen nge ral i do Pathian nena leng dun tur hian Pathian chibai buk tur hian tih te hi helaiah hian min hrilh a ni. A chhan chu maw? Hmui nilna a ni lo tih hre reng si hian engati nge in tih lui? Ti hian i awm naw naw ang a. Mahse, nakinah chuan thlipui, thlemna thlipui, harsatna thlipui, natna thlipui, economic crisis te, hriselna chungchangah te pawh a ni ang a, chung chu a lo thleng mah ang a maw? Chung hunah chuan khawi chenah khan nge Pathian nena in inkarah siam rem tur awm ang tih lai te ngaihtuah teh u, Lalpa chungah hel lo phawt mai rawh u tiin helaiah hian an hrilh a ni. Mosia khan Gad-a thlah te, Reuben-a thlah te hnenah khan a hrilh a ni. Chang chuanin hei keini chu zirtirtu kan nia, kan hman khawp mai a, kan inkhawm ve zel mai a, thil tihna hrang hrangah te khan kan tel ve zel mai a, kan kei kan dinhmun theuh a zir khan eh harsatna eng eng emaw na chu eh kan nei thei mai awm e, kha kha chu ngun deuhin ngaihtuah ila kan chunga Lalpa a lawm chuan tia Joshua leh Kaleba'n an sawi kha engtia ka awm hian nge ka chunga Lalpa a lawm chuan tih hi inteh tur. kan ngaih pawimawh tur hi a lo ni ber mai a ni tih hi a chiang reng a ni. Lalpa lawm loh zawng Kristian nih chu a fuh thei ngai dawn reng reng lo a ni tih kha a chiang awm e. Kanesh Barni atangin Kanaan thleng turin ni 40 lek an mamawh tawh hnuah khan kum 40 an vak vai leh a ni a. Helaiah hian hemi point atanga thil pakhat pawimawh em em mai ka ti. Kei pawh min khawih leh min ti tlaivartu leh ka ngaihtuahna a chang ta reng a chu. Palai 12 an chhuak a, ngun deuhin an han kal a, an han thlir a, Bible-ah pawh chumi atanga chumi thleng chu an check a, an en a, maw, ral do khan tur te, khawi atang nge kan lawn liam ang, khawi atang nge thal kan kah ang, fei nen, cavalry ho kawng en law tih zawng zawng nen an en a, an chak lohna lai te zawng zawng nen te khan an han thlir ve a, tichuan report an rawn pe a. Kan observation tura hi mission kan thlir dan te, kohhran kan thlir dan te, kan rawngbawlna kan thlir dan te hi Pathian duh zawng atangin thlir a ngai a ni. Anmahni ina an hmuh danin report an rawn pe a, dawt an sawi reng reng lo. A naka thlan lian lutuk. Engtik tehlul in nge keini hi kan chak dawn reng reng lo a chiang reng mai ni. Chu chu han ti la kan inti mual pho mai mai. Kan nupui fanau te an man anga an tia hmanlaiah chuan mipa an that vek a, hmeichhia nupui fanau te an pawt haw a, nula tha lai deuh leh khatiang ang nuva lai deuh te nupui an nei a, an pawng sual a, an duh lo an that a, tar deuh te hmeichhia te enge an that a nih loh leh an vawlum a tikhan Khatiang kha an tih thin dan a ni chiang reng mai a, man mai mai tur kan nupui fanaute an tih ho zawk a kha Kanan ram thleng tur kha an ni ta daih zawk a ni. Helaiah hian ngun deuha kan ngaihtuah ngai chu Pathian observation, Pathian rilru atanga Biakinn sak kan en a ngai a, mission kan en a ngai a, thawhlawm thawh kan en a ngai a, Pathian faka zai te, zai rawngbawlna te, kohhran zai pawl te, pawn lama kan chhuahna te, thihna leh harsatna ah te pawh a ni anga Pathian rilru atanga kan teh a ngai a ni. Ka mimal ngaihdan chuan tih a nih chuan Ni 20 kal thei hi kum 40 engchen nge kan vak vai anga, kum 20 chin chung lam zawng hi khawiah nge kan tluk lum ang tih hi zaninah hian Pathian in thu min cha ka inbuatsaih lai pawn sawi ka chak lo. A tha pawh ka ti lo, a hahdam thlak pawh ka ti lo, mahse he thu hi vokhanna thu, thu pawimawh bawk si, ka observation milin observe rawh u. Chu chu ka duh dan a ni tih hi Mosia in Gad-a thlahte, Reuben-a thlahte hnenah hian a sawi a ni, a kawh hmuh a ni. Mosia chuan in unaute indohna an kal a, nangni chu hetah hian in lo awm mai ang maw a tih khan Gad-a thlahte chuan Lalpa hmaah ral hma tawngah an ti. Kohhran hote hian kan inngaihtuah chian a ngai a, helaiah hian Gad-a thlahte, Reuben-a thlahte chu Joshua bu kan chhiar chuan ral hma tawngah an tang tak tak a ni tih kan hmu ni chu. Ral hmatawng an tang tak tak a, tichuan hnam sawm tena Jordan lui ral lehlam an luah tur ram theuh an insem zawh vek hnuah chauh an nupui fanau te hnenah an kir leh a, an va hahdam ta a, an thutiam angin an awm thlap a ni. Kohhran hote pawh hianin helai hi ngun takin Pathian rilru atangin kan thlir em, thil hi kan observe em tih hi a pawimawh viau mai. Tihianin ti ta ila kan missionary te, Malaria benvawn nen hei Pu Joseph-a hi retreat an nei a, tunlaiin buai lutuk a, ka dam thei tawh lovin ka hria a ti. Ani pawh sawn ka malaria PF a ka dam a, a PV leh a ka dam a, a PF dang a lo awm leh a ti hian kan nih turah kan ngai a ti chu. Tikhanin nula Thangzuali te kan tawngtai sak reng thin te pawh kha an sawi chhuak leh teh ang, thisen cancer chungin mission field-ah kan chawl thei lo an ti a tikhan an thawk a. Kan kohhran atanga chhuak ngei a ngaih te pawh tiang khan zai hlim chhawn rei lo te ah kawng thui em em in lir theiin an kal a. Tikhanin hrisel lohna in a tlak buk a ti chung chuan mission field ah an bung a. Nichinah kan hruaituin a sawi a Rev. Muante te kha an kalna tur kawng kha duh duh a khawlaiah sipai hovina an rinhlelh zawng an kah hlum mai mai na. Bomb puah rengna an rawn kal lam pawh kha hmanzanah Pathian ni zanah hetah report a pe a, kan hria a. Kawng lakah pawh a a puak a silai te puak reng si a, in kal tlang thei lo vang a an tia, kawng lakah te pawh kan riak mai ang chu ti chung te khan an tia. Lu bawtin an pen chhuak a, a hei kan inkhawm hruaitu bawk hi ti la a interview naah khan a sawi a. Missionary a an inpek tirh khan kua nih kua thum chho velah missionary a inpek tirh khan Africa a kal tur a ni si a, chuta an commitment chu an chhungkua nena an rilru chu damin lo let an inring tawh lo, thi turin an kal a ni. Chutiang chuan kan mission field ah kan missionary ten kan unau ten indona ah ralthuam an lek a, lupaw tin an tang a, kan kohhran hian Missionary pahnih chawmna thlatina kan thawhlawm lut hi kan han tlin loh chu le, kan tlawm lutuk deuh lo maw ni turu? Kan ngaihtuah ngai em? Kan chunga Lalpa lawm phawt chuan min hruai anga hel ve lo phawt mai teh ang u. Lalpa thupek anga tih loh hi helna a ni sin. Hetia ka awm hian ka neutral tih ringawt hi, neutral theology hi Bible ah awm lo, i positive tur a ni, awmzia i nei tur a ni, Pathian ram tan tih hi min kohna a ni a. Missionary chawmna mahni khum lai zawn atangin heti hian kan wallet phawrhin cheng tlem te lo thawh theih turah pawh hian ngaihtuahna hmang miah loin kan tlin leh tlin lo pawh ngaihtuah mang loin kan thawh a. Pathian ni leh lo ngai reng mah ru, heti reng renga kan awm chuan Ganesh Barni-a khatiang anga i awm ang khan a hruai kual leh mai ang cheu tih hi kan chunga thleng thei reng a ni. Chu chu thuchah pawimawh tak niin ka hria. Kan hma bak a ni a, inrinni zanah hian Mizoram Baptist Kohhran te thlarau bo man tura kan pasal tha feh chhuak te tan kan tawngtai thin tih kan hre reng si a, heti zat pawhin inrinni zanah kan inkhawm lo nih chu. I nunaute indona an kalin nangni chu TV hmaah nge, thiante inah nge, khumlai zawlah nge, khawi hmunah nge in lo awm mai ang maw? Engati nge Israel fa tena ram tiam an luh theih lohna tur atana in fate in tihzam pa ho, nu ho te pawhin ngaihtuah ta ila, harsatna chu awm e kan sawi tawh. Mahse i duhthlannaah khan Khami kan tih loh khan kan fa, kan u leh nau, kan chenpui te kha Pathian in a ram tiam a lut lo tura kal zel lo tur hian kan lo ti zam a ni, kan lo ti phur lo a ni, kan lo nawr kal lo a ni tih hi helaiah hian a lang reng a ni. Biakin sain ti leh ang a point nihna miten in sawr chhuak a. Hei Mizoram Baptist Kohhran chuan kan biakin ziah danah pawh BCM biakin Chawlhmun, BCM biakin Serkawn, BCM biakin City Church chuti khati kan ti a. A zavai hian Mizoram Baptist Kohhran biakin a ni a, nakina duh leh min hau mai sela ka inkhawm hruaitu pa hian ka sawi leh thin a. Hei eng chen nge an awm dawn pawh hriat mang lo hian ti hian an rawn awm a, reilo te an awm dawn nge min kalsan leh dawn nge pawh kan hre lo. A observation angle a dahna hi chung lam atang hian a thlir a nih reuh hi maw ka tia, biakin te hi rawn vei em em mai a nih chu. Biakin hi kan thlirna angle hi Lalpa observation mil a nih loh chuan a vei theih loh, a lungawi loh theih, a tui theih loh. Naninah pawh hian ngun takin ngaihtuah ila, kan thil pek, kan tawngtaina, kan hun, kan taksa nen hei hi ngun deuha kan ngaihtuah ngai khawp mai. Chumi ti lo tur chuan kawng hrang hrangin chhuan lam tur kha a awm khawp mai a, hman loh chang te eng emaw chu awm, eng eng nge ni kan chhuan lam thin chu ka hre lova, biakin sa a hnatlang lo tur hian eng nge entertainment khawvel an ni? Ran chaw, ran tlatna hmun atana phai zawl nuam tak nupui fanau te tana hahdamna tur a ni. Personal care eng eng nge hrang hrang te ka sam ka lo ti laklawh sia ka tim a tam ti ru mahse chung zawng zawng chu ni lo ralthuam lek turin ral hmaah helaia sawi chu tute emaw hmaah a ni lo a building committee leh tih a ni lo Lalpa hmaah Pathian observation angin Pathian thlirna angle atangin hei hi thlir rawh u tih a ni a. Chuvang chuan ngun taka ngaihtuah ngaia kan chhuan lam siam hian Lalpa kan tih lawmna hi a dal em tih lai hi ngun deuha kan ngaihtuah a ngai a ni. Gata leh Reuben-a thlah te chuan aw le Mosia hnenah chuan Lalpa hmaah Ral thuam lekin kan kal ang, kan tawp dawn reng reng lo, a ral do lo zawngin kan ti dawn lo reng reng tih kha an sawi point pawimawh a ni. Ram tiam kai lo tur zawnga Pathian thlirna angle atanga thlir ve loh chu hmuingil lohna a ni thei a ni tih te pawh hi zaninah hian sawi nawn a ngai. Tin, rei lo te a Kanaan ram thleng thei khan Duh aia rei kal phahna a ni thei bawk a ni tih te pawh sawi nawn a ngai a ni. Kan chungah Lalpa a lawm chuan chu ramah chuan min hruai anga min pe ang an tih kha a dik a, a tak a, a tak takin Joshua leh Kaleba chuan Jordan lui an kai a, tichuan Kanaan ram an luah a ni tih kan hria a. Vawitlai te khan documentary te ka en nawn leh a, rilru a thar em em a, hun harsa tam tak an tawk a, a buaithlak ve khawp mai. Hei kan biakin sak hi 2007 ah khan budget drawing te rawn chhuak a kan han siam tir khan chuan rawng te kan hnawih zawh vek hunah chuan nuai 220 vel a nia nga te kan ti a, a lang lian ve khawp mai turu. A sum kha a tam khawp mai, keini chhungkua lak luh te nen kan han en chuanin a va tam em tih awl a, Kohhran Committee lah chuanin e Chani lang u aw a tia, hei hi building ah chuan hemi head atang hian hei kal hi lo tum ve ru aw rawn te an rawn ti chhuak chu e keini chhungkua chuan kan tlin lovang, kan thei lovang kan tia ka ngaihtuah nasa em em a ni. Pathian angle atangin. Beih tur a ni, fight tur a ni. Keini pawh keini lak luihna tlin lo dawn tlat mai. Engtin nge ni ang aw kan tia sum dawn hi ka thiam lo zia kha in hria a, bike ka zuar a ka hralh hlei thei lo va, Puia khan kei aia senior zawk daih, kei aia bike chhe deuh tawh kha, kei ai to khan a hralh a, min nuih min nuih a i thiam ve lo ni kha tia. Ah, laptop te pawh ka zuar a, ka hralh hlei thei lo zel a, TKP in chhang ban an tih khan ka hralh thei em em mai a, luangmual chho bawr velah kha chuanin sumdawn thiam leh thiam lo te pawh hi ah kan awm deuh rauh te pawh a ni mai thei e. Chutiang chu ni vangin engtin nge ni sum kan lak luh veng kan hre lo a, Hei ka ka pu zawn hnenah hian i vawk vulna hian vawk kan lo dah ve mai lo chuan building vawk ka ti a, awle ti tun thleng hian kan la dah lo a, hmanzan khan no 11 an nei a, ka rilru te te chuan pakhat chu ka va ti ve rilru ringawt a ti hian ah a theih dan tur kawng kha khawiah nge kan fight ang, khawiah nge kan zawn ang, khawiah nge kan thlir ang tih kha a pawimawh em em a ni. Vawiinah hianin bung 32 chang 23 ah chuan. Amaherawh chu chutianga in tih loh chuan ngai teh u, ral thuam lek lo zawnga Lalpa chunga in sual a ni anga, in sual chuan a hmu chhuak ngei ngei ang che u tih hre rawh u, tiin Mosia hian Gada leh Reubena thlah te hi a vau zui a ni, a chah zui a ni. Kristian ral do lo kan ni em? Kan awm hmuna awm lungawi, hlim ve, awm mai mai kan ni em tih te pawh hi mahni in en a ngai, mahni in fiah a ngai a, Lalpa ram tana ral do lo a hahdam zawnga in beng bel a, hma lam pen lo a, a Jordan ralah te phei chuan a lui an kai mai ni lo, ral do tur an hmachhawp a, Joshua pawh khan spy a tir leh a. Zo Jericho kulh te kha a lo la tha nasa mai a, kulh thuah thip huphurh awm lutuk te a nia an hre vek a, amaherawh chu Pathian duhzawng hlen chhuah lo hi Lalpa chunga helna a ni. Tin, a hmui ngil lo. Tin, a chhui chhuak ngei ngei ang chu tiin helaiah hian min hrilh bawk a ni. Pathian rilru pu a, Krista rilru pu a, Pathian thlirna atangin mission kan rawngbawlna, kan Kristian nun, kan biak in sak heng hi thlir turin zaninah hian Kohhran hote he thumang hian kan insawm a ni. Lalpa chungah hel lo phawt mai ila, kan chunga lawm chuan chu ram chu min pe ang. Nuai 220 tih te mai mai, Vaivakawn Kohhran chuan nuai 550 te sin an budget an biak in sak nan. Kan Pathian thil tih theihna ah hian a te lutuk tlat a ni. Chuvang chuan Lalpa chungah hian hel lo phawt mai la, kan chunga lawm chuan he biakin hi hlawhtling takin min pe ang. Mission field kan vei dan a dik anga, kan unaute lu chung ban chung huama an tih lai hian inrinni zan inkhawm te i pung teng u, missionary te tan i tawngtai teng u tiin helaiah hian Mosia te, Gad-a thlah leh Reuben-a thlah te inbiakna hmang hian Pathianin min sawm a ni. A thu Lalpan kan zau tan mal min sawm sak rawh se.